Ole hey tukin chu kia ke fai motor karon fak do na karon in tilang lok ani hi kam motor thar ta yang ke5 an tia hay ke5 kia nia ram dang dang a pot thleng to a ai hi malam ani a nung lam karon tilang le ai hi nung lam ani a kan huang hian ke5 an tia ai kia kuria chuak kuria siam ani a elar ve em a Mizoram te mang an tam em ka helawa mang to te khan a that le that lo comment na lama te khan ron ziak lang ula du am viawang ke fai ni a ti chuan ti hian a hnung atangin ti han kala a e to ni a e to chuan ka onanga on chia ti khan chung lam kan tilang o e chung lam chu ni a ti hian e ta dar thlalang e chung lam chu ni mai a e hi masjid passenger seat ni a le lam hi chuan engine kan kinuang e o 안전운전하세요. 안전띠는 생명 벨트입니다. 카드 잔액은 10,000원입니다. ta hian a chungah hian high pass ka dah bawk a auto ania gate vel a pawisa pek na direct auto chuan ta hian late engemaw en the ni control vek theya TV po en theya lai kan en chuan location kan kaldu na kha kan met thaya ni mi me hi boy thak thina phone hi kan mang tam zoka phone a location kan kaldu na address kan met maya phone atanga an ti zok khol sama hilaya tanga on control chiam ka thil boy thak atania bluetooth la USB man thaya chuan hai emergency ni a chuan ta aircon kuria chu avota alum le lum em a chu wang chuan classica man ta nei hi lai kan hmuang hian red a sen lam hi lum ati lum na ni a classic avo hun vur tlak le ta hian kan her phaya sen lama hian lum kharon chuak an lum kharon chuak a chon AC ti kan off ya ta sen lama kan me chon motor chung zong khan lum vek ta ni tunai tak chu alavot lawa lum lawa bawrua kan nuam tok chia AC po on ngai lo ati lum na po on ngai lo in oma chuan hi signal veilam signal ani a ta ding lam
chuan he ta darthlalang te hian darthlalang ta hian a awm vek a ta lai ta sunglass dana ka sunglass ini chuan mi pawh hi chin thei a ti hian ta pawh hian thil a dah thei a chuan hei pawh hi khar thei ni thin khar thei ni chuan kon du le hmalama kan nor mai a ta pawh hian box pakhat a awm a ti hian motor leina lekha pawimawh ani a jadung chading rukjing an tian tawng chuan motor leina lekha pawimawh tak ani chuan ta hian motor K5 chanchin ni a hei tam tak awm a tawng hi kan hre vek lo a control dan motor ti dan engkim kha mi lekha bu hian a awm vek ani hnung hon dan te ta enge kim lau thil control dan kha thian ziak vek ani tam le tok cha le tok a hei ti dan kan thiam tok lo pawh tam tak a awmang seng bik lo a hi chung lam hmalam chu ni a chuan ta motor tam taka chuan handbrake an tia helai hi emi me ra chuan handbrake rap lenga tam jok chu ta gear tilama hian a awm thina tilama hian handbrake kha hian an pot chho thin kha ni a tun chu ta awm tawh lo a he ta ke dahna veilam ke dahna bulah hian handbrake an dah mun chhawa din pal chuan me ra thlak mai kal dawn le voi khat rap lenga tikhan kumtin mai hian motor poi changkang zela nung lam karon tilang nung lam passenger thut na nung lam ei nung lam ani a nung lam poi nuam kho mai patling pathum nutling pathum du to ka thut thei thut len na ni a ei phai chera cái màng phai chu pali pon thu thei don ti na ni a này giao thả nulian tháo palian đều chu pathum cái mang chu pali po leng don ti na ni chu yan wan malam he ta hian AC om veka mi hi control na ni a avot le to ka mo lum le to ka nei chuan ta hnuai lama her thlang mai tikhan ka ofita lum mai ka AC ka onang ti chan helai her mai thonuam ani chuan hnuaiah hian mobile mo pakhat avina ta hian mobile charge thei thil pakhat khat ti the ni hian seat belt pom vek a nong lama hian chuan he ta nong lam camera ni a he ta lai
pom ve kan ni nong lam atanga landa na ni a hi la ya ma ka da cross lem ki ko dar ve trang ani a moi ve khop mai man cha tau viau lo Christian kan ni na hi min muse tin ka du ke shim a cái mà ni chuyện vắt mà ni lâu máy lá yan kan sa ko ni na min revero se ka ti ka da lang ve rim chuan he la hin nong lam control na dar thalang ni ka mele chuan khar lem ania sir lokami khi biak in kan in kiang che biak in ania hai Christian biak in mani Korea ho in khom na thin du chuan ta po in khom reng the ni Kimbu Grey Chas antia chuan lai hi petrol thun du chuan hei kan met maya ka metang chuan a hnung hon du le hei ka metang an va en chinang lawen hong maya mi hi petrol thun na Korea chuan petrol hi gasolik antia an kaudan ania gasolik nong lam ania zau thakop mai chuan hemi hi ka lai ani a kepam na malam electrica ka joya tian a ran pa dora va kala va pam ti rangai lawa tire ke khiom lau chuan heta tang hian ka pam mai ani chuan mi hi motor chung clean na nia a bal te phut ang chi bol lom khai hian a hip te kani kada sa chuan hemi hi ka lei ania ran pa ka lei ania chang chuan la dewa kal chuan kong te na thin em a hian kan tama nonga te hian kong na te zi om thina ole khati zong khani phot se ni danga video te ron ti chhuale kan tum don ne o clear tu te in zawai chunga kan lom ei hi malam atanga landa na ni ya lang vek thei lova camera da na hi fu chia thei lova
chung deuh hlek ven dai la hnung lam pawh lang thei vek tur ania okay le thlir tu ten zawai chunga ka lawm e bye bye